ka channel a hian thon thu hrang hrang le si pasal tha mizo love story le thla hrang te baka no pang thon thu chi hrang hrang ngai nom tak tak ngai thlak tur tam tak oma adang tam tak ngai nom tak tak dang karon da bel zel dona bin lo subscribe pa lo share lo like turin ka ngen choni kalome tuna kan thon thu ngai thlak le tur chu kapu mit ti ani man lai hian mi pano pang re thei tak mai hi a oma mi ten yana check tin an ko thina anu le apa ten an boral san to wangin adam khu chwa thei nan ama te chuan ate kwalvel la samai thina rei tak chung chu ti tur le tho tur reng reng a mu zo lova hun rei tak chu awak vai to ani atopa chuan ram hnoi thing hun bul mai a hian in pakhat te deuh omna hi akal thleng hlol maya chu in lu ka chona kailona chuan putar pakhat hi alo thua yana shek chuan chu putar chu amita delani ti amua a chan po amit omna tur lai chu a khwar duk wang ania kel than khat chu abula kel ina chuan omin anlo be chu maya putar chuan in vahan khongai thlak tak em o phul hmuna te kal in tu ni tiru ma se han khal chuak tur chuin engma ka mu thei si lo midang tu ma han tir tur la ka nei si lo atia chu vele yan check chuan kapu ke ma min kalti ro i kel veng tur in min la mai ro khoi takin itan min thoti ro alo ti vata putar chuan tungi ni a ti in alo zota yana check chuan tunge ani a hrila putar po chuan angen na chu arem ti ta ani chuan kelte hi phul hmuna chuan vakai ta che ma se chumi main thil pakhat solaya tlang asu chuan khalmi asuang che ani lo chuan yazin kasten anman mayang che chulaya chuan ania ke po min man ni atia yana check chuan yazin kas ho chu doi thiam swal tak tak thing huna pu ga te cheng thin anni thu te mei chemel that tak anga insiama an va kwal thin thu te chu alo hre ve to a an mu che ani chuan moi nai takin fel tak le khongai nanga tak ni om tak hian pathian in mel som che ro se an lo tianga chuta an kuta an da ta cheti an thiat vele an muthil tir ang chenga emit mu an lo kher chuak to mai dona ni chi a mai chung zong zong te chu ana check chuan alo hre to kapu laureng reng suang che yazin kas te chuan min man lo topang atia ani khatna le ni ni na chuan yana check chuan kel te chu ina tanga hlavak lova a khal chuaka ma se ani thumna chuan thingmun lama khian khal chhowila a that karing hnim an pe turla atam jok don box sia yazin ka so chu ka hlau lo boka atiril ruwa a chho ma chuan blackberry tang pathum atana chung te chu aviala alukhum chunga chuan akwal luta ti chuan kel te chu thingmuna chuan a khal a hnim le thingzar te chu an ein an dit pa zela luite lo luang bula chuan an chol te ta tuite chu an ina ti chuan tlang lama chuan an chho le ta chuta chuan kel te chu an tladar ta yani check chu deilima lunglo om chunga chuan a thuta reipo a thuman lo tia chuan a han hoi chuaka ama chuan avar veka in thuam hian khovela mei chendal le mel thaber mai hi alodin reng maya avun te chu rose ang mai sen nal le bong te ang mai var nal hi ania amit chu beri ang mai dum ni in asam te chu adar vel wai thlain a phesiau seo maya chunula chuan ni check chu nui sang pa hian a apple ken lai chu pek atuma pathian in mal som che ro se tlangwal yana check hei thil engemo ka huan nge atangami ani hi laro aron tia ma se yana check chuan chunu chu yazin ka ani aring tlata a apple chu ei sakta sela chuan amu hil ngal anga ani chuan amit mu lo kher chua sak mai om sia ti na ngei twa ti chuan nula hne na chuan moi nai takhian nilove kalome nula mel tha kapu hian a huana thei kungte ani vea
a apple ra te po iken lai ai lian tak tak te an nia ka du tok ka tam ke ei theilom ti in a changa chu nula chuan yana chek chu a thlem thei dona a hriat lo awang chuan a kalbo ta chuta nula pakhat a hma ai ma nal zawk hi alo lang le ta akuta chuan rose par sen moi tak mai hi akenga pathian in mal som chero se tlangwal aron tia chuta he rose anal ithi ve ngot lo mo karon lo ania arim te hi tuisin inhim chin ve du em aron tia rose chu pe ka hantuma ma se yana chek chuan ala du lova nilove kalome nula mel tha kapu huan chu rose moi taka khatin anrim te po hi I rose ai chuan atui dei zokang chunga rose te chu engtik lai point ka hnim thina lom ti in alo chang le a ti chuan chunula po chuan adar asan a ka akalbo vele ta relote a chuan apathum na chu alo kal vele ta anjinga ano pangberle amel thaber mai hi ania akuta chuan rangkachak sam khui hi akinga yana check nena chuan pathianin mal som chero se tlangwal avatia yana check chuan nang pole nula mel tha alo ti vea nula chu anuya chuta tak takin tlangwal mel tha takini hi le ma se isamtel kha thataka khui chu ni sela khai khan email thale zwal nge yang local te kalo khui sakang che atia yana check chuan engma soilova ma se alukhum chunga athil thuruk chu nulain ahmulo nan film kur takhian a phorta nula chuan aron pan hnai ta chu vele yana check chuan asam chu aron khui don ta ti vele a hrui kwal da chu phor thutin chu nula kut chu avota chu nula chu a tre ta chel chul maya tlan chu atuma ma se a thei silo a chan po mishing ten yazin ka te kut chu beri hrui an wak chuan che theilo tura ruat loksa an nitlat ani chuta yana check chuan nula kut pahni chu lain hruiling nein atron bel pom ta chata chuti chung zong chuan nula chu tapin atal chiama ko u te u min tran pui ro u tin aw vak mai boka chu vele a u pahni te chu an lo tlan ngala engthil nge thleng ti an ron mu vele chuan ani po chu an tap ve ngala yana check nena chuan tap chungin an u naw nu aphuana chu phela chua turin an ngen na samaya ma se yana check chuan alo nuya nilove nangma ni khan phel tamei cheu alo tia anni chuan ma se yana check engtinge kan phel theyang kan kutte hi ano sia hling te hian min chung mei dona sin an tia ma se an han ena yana check chu an min thei don lo ti an mu chuan an mani chuan an naw chu pui an tum ta chuta yana check chuan an ni po chu beri hruidanga ada khat chu phorle in an kut no tak chu awak sak vele ta pakhat avo phota pakhat jok chu avole a ani po chu an che theilo ve vele ta an che theilo ta ka chuan olsam takina phor vele ta amitang te an lo ni ta ani chu tuna chuan nang ni yazin kas chim omlutuk pathum te u kaman to chewa nang ni hi kapu khongai thak tak amit mu phor chwa sak tu te in ni chiang ani ti tura ka hril chau in ti ma chu in tlan chuak thei hau lawang atia ani chu kalsanin apu hnena chuan atlan howang fanga apu hnena chuan local ro kapu imit nei le thei dan tur ka hre chuak ania avatia putar chu akuta akaya thingmun chunga chuan a kai zela lui kam sira te chuan throi zelin phul hmun yazin kaste omna chuan a hroi ta chuti lai chuan yazin kaste la chuan chhuak ngei tumin an lo tal na samaya an trap na samai boka yana check chuan apakhat hnena chuan khoyange kapu mitte an om tuna hian min hril ngal ro min hril lo chuan luya ka pai ngalang che atia nulo upaber chuan yana check thu soi chu a hre thiam lo der vela chuta yana check chuan apom kanga luilama chuan apom chukta chu chuan chu nula chu ati hlau nge mei trap chung hian yana check tuya chuan min pai lo hra ro ipu mi te chu kazong chuakang katiama che kazong ang ati chul meya ti chuan yana check chuan leya angata
ani chuan puk lam panin tlang panga a unau nu dang pahnih sual tak tak tenen mit tam tak an da vum thur na huna chuan a hruai ta a chuta chuan mit chitin reng mai alian ate adum asen apol le hring te a khovela mit om ang zong zong ingei to chwa the ang zong zong chu akim vek mai ani chuta chunu chuan mit om khom thur mai chu panin mit pahni hi putar mit chu ani ti in avathlang chuaka ma se putarin chung mit te chu a han voa thil an envel chuan ate chuak roi mai a thingler thimlu tuka tanga savamu hi laile bak thok vel ti lo chu engma ka mul theilo hengte hi chu kamit ani lo top mai hengte chu chinpir nu mitani hi la chuak le ro ati tor maya yana check chuan nula upaber chuan abum vel mai ti a hriat chuan chu nula chu engma asoi man ma chuan apom loka luya chuan apai thanghala chu atop na ani tani chuta nula pahni na hne na chuan tuna nangin kapu mi chu khoyange omti min thil ngei turaniang atia ani po chuan atira chuan shelo om ang takin om vela ma se yana chekan tuye pai tuma ahanti thaita ka chuan puglama mitla tura kalpui the chu alom hle jok mai ani mit pahni chu ahan la a chungte chu putar mit ngei ani thu asoya ma se putarin mit ahan vo nu chuan atele tak chul maya rap tak mai han nim vel noya katam hatam do in chil vel le leisen tak bak engma mu ka nei lo he hi kamit an ni lo reng ching hnia le si hal emo mit an ni hi la chuak ro atile ta chul maya yana check chuan nula pahni na poin abumani ti a hriat vele chuan engma soi set lovin a choi nola luya chuan a pai lut vele ta hala chu nu top na chu ani vele ta ani chuta yana check chuan nula pathum na hne na chuan tuna nang hian kapu mit om na chu min hrilang atia atira chuan chu nula po chuan shelo angalan vela tuma ma se yana check chuan a ma mi te ang bok chuan tuya paya awawa tuya pai ai chuan puklama mitla tura anin zui chho thei chu nula chu alom nge mai chuta chuan mit pahni hi ala chuaka chungte chu apu mit nge ni thu soya ma se putar upato le khongai thla takin chu mit manga thil en le antum chuan amang bok chuan atrele taroi roi meya tuivir moi le sanghapang par pheso zo bak engma mu ka nei lo hengti kamit an ni lo reng la chuak ro atile ta tor maya yana check chuan nula pathum na poin bum atum vezela ti hria chuan engma soi set lova ama mi te pahni ati ang chuan tuya pai thlang ve ngal atuma ma se chuan ra chuan tuya tlak tir lo tur chuan angena yana check khongain kan zong thale ange adik tak chu ka zong munge yang ti ka tiama che ati chul maya ti chuan yana check chuan hun tha apele ta chunula chuan mit mutam tak vum thur zinga chuan anzen ngara among lama tang chuan mit mu pahni hi aron phor chuak le a chung chu putar mit dik tak ani tin atang na ve khop maya putar chuan an en chuan akutaron benga heng thei ke ma mit tengi yan ni pathian chu fucking amro se ama ang bogin thil ka mule theita atia chumizo chuan yana check le apu chu hlim takin an om dun ta a yana check chuan kel te chu phul hmuna te aven thin lai chuan apu in lama cheese te alo siam thin ve thunga an pahni in an le ta thin ani chuta ishet nge tur chu yazin ka chu chulai tlang a chuan alo kal le to ngai reng lo ani atop ta